Karai chuan an apartment te chu Lindra ne na anin nei huna anta turani thu te chu soin ata fe kang chuan a soya zaeng ma nei lo atu ka chuan a rai no wangin a lu te chu a hai chiai ringa Chloe hne na chuan kar khat chol lak mai du thu chu a shilta a Lindra le Karai te chu anin tu tak tak ani chuan ti thei anei don chuang lova anin kara engma lo tak set ani chuan chu rina du jok Lindra po chu meeting an neina chuan a ril ru pe thei reng lo zan lama anu pui mut thil hlanin Karai chu an khuma run chuang kain Lindra chu aron lem kola Karai ei tura khan mut thil na dam toy lo pul sakhe lo ni Karai chuan min du ni tiro uniform poila da cha a kaming ang Karai ei nei boka tin a fopa a meni po puyati reng lo zan lam thil thleng wang chuan au manuam theilowa anu pui chu kolin zindun hala du thu chu awa soita ni inava ho chuan Karai chuan ei tura lo siam meka hnunglama chang chuan ko in zan lam thil thleng kha thleng lo se ti tak zet Karai po chu ron ho che in hlimlu tuk hian Lindra necktie le sakte chu aron phora Lindra om nuam lo chuan kolman luka ngai thu suin akal san ngala atuka annu pa chawa chuan tum chuan Karai chuan an kalna tur chu zota ni revak lo an chwa tun tur thua sei chuan Karai chuan pangchang takhian Karai boxia engtine molo om paltaila tin anau pailai chu Lindra wai pe nan chuan man tum le Lindra chuan angai theivak lo kanui na lo om puima yang che tin akal san lui ve ta a tlaya chuan an hotel thlenna hmun tur chu thlengin room an book fel ma chuan Karai churun thleng ve hlala alo zui ru reng hi lo ni zakmap lo hian room pathum puk tur chuan aron ti ngala Lindra le Karai om shantir phet chu tumani omang lo viau ma se Lindra chuan a thu chu a hnial ngam si lo ani lo chuan zan laman hun man te a soi chuak mayang te hlawa atopa chuan anu pui jok chu room hla zo ka da in Karai nen chuan room si che ta chuan an omta Karai ril runala tuk chuan abyak thei om chun Chloe chu vakolin minun shwai mai the ngem avatia Lindra chen mai chu ati tlungal bok Chloe chuan angai to ema wang chuan a u nau pa kai thovin Karai lam tur chuan an chhuak dun tangala a u nau pa hian Karai hi aduruk na hi are ve to ni Lindra po Karai che dan phung makso du tuk chuan athina te ur to hlea a han hau do na Karai chuan kamizana annu pakhumalon kai zan kha video hian alo cover reng he lo ni Karai chuan minlam hangai renga ti pa chuan a ngonga chuna fopa a hmangai masaber ma chuan anep zo thelo mei do na in chia in a chwa santani in thiam lo zet hian Karai chu wa hmuwa Karai chuan a top nan ka zot liang che ka kyanga omila du ve em ka ngai tua fel tua Karai tha thelo ni chuan ka thang che atia Lindra chuan inga yang kha ni lo ti pa kin a chang lo ka she thiame ti dul ra in kong khar chu a khar nan ta Karai in ka kyanga omila du ve em tia zo khan chan harati ema a ngonga laf pai tum te chu a mu chang em bok nen chen chu tum le zwal Karai chuan run bia in hu tu thu chu ron cheya avakal chuan Karai chuan Lindra chen tur chuan lo tin puisa engzat nge du te chu azota Lindra hian min hmangaya kein ka hmangai boka kapula lo chuan a hlim chuang lo atia Karai chuan chen don tho tho po ni se luyar ve meu sin mi nu pa in karati chedu chu rap thla ka ti hle Karai la chuan in kop tur chuan mi pahni in tu to nanga ya Lindra hian min tu lo se chu tiang kan soitun hi ngai nang Dr. Rhodes inga yang min ini nei na hiang het chan lo ka kal san wang chu wa nei che ni hi ati fak faka athu suya chuan do to min ring lo Lindra hian du lo ni se tiang hian om ho lo tur a hliam thip to sa nen Karai chuan chia phul belle ngai to te kan hmingei nanga I hminga lam chang hian nangma ko tak reng chem nge ke ma min ko zok atile chia chu a in sum zo ta biak lo a hmaya chuan a beng khwaya Lindra min chen sei ti mo
ama nge in run soi ro se tin kalsan chu tuma ma se karai chu pumrun na thutin atlua a thei tu in kha naute huat chi lo ni lindra po chu run thleng ve che in achungai ngei ti tin anu pui zok chu run nam sun ngal dora ati hlui zok chu pomin damdoin lam chu apan pui ta ngal idi hlui chu apoi mo hle mai karai chu damdoin lam chuan run bia in karai zai turati chu ani zuile in zaina ruma pan ton chuan lindra chu riru ha melu tuk pok hian lo ding le a karai chuan chan him turin ka lokal tina tur ni lovin ati sapa lindra in soifia tumlai tak chuan doctor chuan apasali ni te ro tin a hming saina tur chu ron pe a ma po khan tiang che hena pasalangin a om to ni kha linder atira chang khan in koprem tur kan ni lawan yang re takan zai hnu chuan naute le nu chu chan chhu ani le ta ading re bok nen karai lu chu a hai chap mai a rai no ve bok nen a taksa chuan a zo meu lo lindra chuan run zuin biak thate chu a han tum le karai chuan mil po hi a mil pe meu lo karai nu chuan lum thu sei tur chuan ron pan ve poka lindra chua vela chuan Dr. Rhodes lindra hi kan karai ipe mai theyangem a thak mai thei ma se karai hi kan fanu nei chunania ichena ni chuan idu tu ka peyang che tin athil dela chuan zana nei lo nu fa chu an ni nge ye karai chuan lindra na du te ni lo chuan khoyama ka kal lovang alo ti veya karai nen lowin nei po ni se midang san lovang ti chiang mo ati le chuan mi sei se chuan lindra tan hian karai hi a hmangai satlian ni hleinem a chan him tu nia sin alo ti vele a soidana chang chuan lindra le karai te chu in koprem tura duan sa an lo ni reng ani karai po ron harve to in lindra hne na chuan keima chem in hmangai tur thui sui kha tinge midang lo nei si karai chui chen le thelom mi pathum chu kan tam ma ma ni kanau te ka chha chep na chan po kare ru ha wang hi niang atia lindra chuan kan pathum hian a hmang khan kanom ho le thereng alom ati po chuan karai chuan in chentir ngei chu tumbur chutia anin kwalai chu karai chuan a lo therenga lindra na va hmu chuan va panin dutak ilo omna re to em ti pa chuan a kutvan sak chu tuma karai chuan lason fatin a phone man chu diela a phone a thi wangin tloi va piak chu tumani Chloe te u naw run lam tum chu an run thleng fel vek to hi lo ni karai na omna shil chuan an run pan vata karai in Chloe hmu vela chuan alo kwa thlop mai karai an tha ho zo chuan Chloe chu akal le maya ma se Gavin chuan karai angai to ema wangin akal ve du lo kongpuya chang chuan karai te in chu a thir renga karai chuan thil thlengte a han ngai to le ta ama aya karai than jok zel dan te karai na ko alo ko let ve te chuan adin hmuna sha chian tir zwala in nei na ven himatum ve em hi tina tu mai chawani khwa var thleng chuan Gavin chu kongsi ra chuan alo la thurenga akal son e lo karai po thu thenga chuan a thutlai var chaka a zel dan tur chu angai to na sa hle Chloe chuan run piain lindra run hole holo chu avazota chuti lai tak chuan lindra chu aron ho ve chia lindra chuan in chenang aron tia karain yallova alopom ngal maya wang chuan a chan min zo don lawami doktorin karai ri ru shum taka omreng chuan naute na tur pha theya tia baka ani chuan kanuna chan him to ti chuan lampuk chu mangle karai chuan angai thlakham tak set to ni lindra chuan kani chan che chu karai ne na kanin chen thut wangani ti chu kapuma khati hun lai khan ka company chang fe chawa kai ne na boi ti mi ten an sha chuan company na tur pha do na atia karai chuan min ne ya ka hlim na min ti chat chaka alo ti let ve ya ma se hu na kala kanin du ve tak tak ani kha atia imanga ima saber kha run lang lo se chu ti ro ma se karai chu na chang chape to lo
arang theyang pera inchenna lekha ti fel chu duani Lindra chuan an apartment pe ka tum chuan ayangama alak sak du lo ama motok chu athok chuak ve mayang engbuana potok la miron bedon nia ati le chuan karai chuan ate thei to lo in chen hnuwa chuan engin kung kaina ma nei lova mule to ngai lo chu adu ber chantal nia du thua soi le chuan karai nui chu za jok engang chan mo mi seisin nena inin chanang hian mo ati chuan Lindra chu angoi mak mai mi pahni in kara lo tla jep ve du mi ka ni lo tin a chuak ta a pona chuan Chloe le Gavin te chuan an lo hmuak renga Gavin chuan Lindra ron chuak ka hmu vela chuan karai chu ko a Lindra thik tir chu chak lutuk karai chuan anaute chu ti tlak ngal chu tumta a pa nei mumal lofa lo piang chuak tur chuan angai ngam ngang lovani Gavin chuan tita lola ke man ken kol mayang alo ti chuan karai chuan asoi mai mayanga ngain note chu atitlalui ta thova Gavin thu tak zia sia se chu aril ro thlak le ni mai tur naw titla zo chaw ta ka chuak chu Lindra hian ron pana karai al che sound ti na lekha apai to chu Lindra hian alo hmu hi lo ni nawi payami tinge ing mai soi lo ti na ron zota apian chama shila tum kha anaw pai thu ne tia soi chuan pa ka ni don mo ti na hlim man lutuk ma se ati tlak thu chu shila a han thin urdon viawa karai chuan naute tan hian karai ka san phal do na mi tina zota chan mai har sa ti hle fasha ta ka pianga apa ka san mai tur ron pian chwai chuan piang lo sela ti chuan karai pun Lindra ni na inzum na reng nei lo jok do na ni Gavin chuan run lamin karai chu angai to mema Lindra mu phei chuan nek shap mai chu nap mai ma se thil ti chingut ni silo karai chu Chloe te na chuan lut ve roin an ni chuan an tua te mema Gavin la hian angai to thei si an ni ang mi fel tu ka tong hi alum ngoi mai ani Lindra vo hopo karai chuan alo jem chunga in chen nan ti fel to le to lo ringot chu alo ngai tua Lindran karai na fa lo pai reng thu le ati tlak thu te ngui taka han soi ve chuan karai chu lo lom na samai si lom hel te chu duwa ma se chu chuan Lindra ngeng chu chunin avin ta shep mai ma se karai re ru na mel mo chuan ngai ta matil zui le ngala Chloe hian a chan nu le a unau pa hi in koprem mai se ti chu atu tu sam perania Gavin po afuina sa chin hle karai po chuan Gavin fel sia le angai sak zia chu muthiama Gavin hian karai in tuvilet ve kherlo ma se a the to pa en kol chu atum tho bok karai chuan in chena lekha sain hun tur Lindra va zo chuan inen kol dam phot tur chuan alo tia a man mo lo hle supplement ei tur nak tu ka karon thon tir don nia ati le chuan karai chuan chul lo ti lutuk ma se tu ka chuan Lindra chuan ron thon lui ta thova rang lutuk chuan an pai chuak le ngal Gavin a ngai dan taka phei chuan karai ngai to tak wang ni lovin ming chhata hlo wang mai maya angai het bur lelama Lindra chuan a thian pa mangin Chloe social media check tir renga karai tin hun siat nan anupui hi thla tak phal si lovin karai a thlang jok tho bok si a thiam pa chuan makati jok karai chuan amumanga anaute ne na hlim taka anlawin fiam lai chu manga Lindra nen an chung kwa te chuan tu man ngai pek lo ma se karai ron langin anaute chu bo ngala chiai tak chuan a zong roi mai Lindra hian twal that tui ni kha alo ti poka amanga chang chuan han har chuaka Gavin chuan ngai to emin alo chut chil reng anauti om to lo chu apom thiam thelo Gavin chuan a chavek ke tin an hnem mola kar khataliam le chuan dam ve deu tuin na zum ve le thei tua Lindra le karai te chuan in check up turin karai kher hi arun pana karai in za pa lo taka in chenna ti fel vatura ti chuan Lindra zok zot tur chuan alo ti sak mai Lindra zok vek hi an hun put se lui chin zo kania
Karain anti fel ni turaruat pon a buai thu hlerin a lo chang thin. Karai chuan zakmok lo hian karai biak theina tur number chu diela. Kanau te lo pian chho huna chuan Linder fa pau ba bera ron nianga. Alen huna ithan him wangin lom thula shil du mai thei che sin. Te tizel Karain fa pau pa bermo ati chuan Linder a chuan mil po hi ron mil ngam lo. Ama biak theina tur pek po chu du lo. Ma se Karai chuan doktorin dam lawa biak du lo chu dam tuin dan kal tlatani. Ati le chuan apewe ta nge a. Karai na WeChat idea du chan chu Linder ne na an thalak poste Karai hian lo mu fe zel sela thik sela adu wang chawani a. A thil poste a han en chuan naute thil le in ne na tur thil hlir alo ni. Chloe thin urlu tuk chuan a delete sakmaka. Ma se Karai chuan dam tuin dan po chia chu hlau bok si. Ma se Kevin hian thil ti thei hle in dam tuin lam chu phone in dan chu te bo ngal tur chuan a vashila. Karai tan chuan engkima ti theyang. Karai na thik nan thil thuna va tum le chuan atlang thei ta reng lova. A block ani tia sha chuan thin urlu tuk hian dam tuin na phone a. Director hne na a han chwa chal don chuan chu tiang dan chu kan ti bo chia tin call chu a off maka. Karai thin ur chu a in so hong mai. Anni pathum thilei tura chuak chu Karai dam duin lamin anrun call le thut sia chuan an vada let le a. Karai lu mai tum chuan Linder chuan lo chang ringin a rui hle. Karai chuan lu san fatin ang hak char mai. Re takang ha nuwa po chuan Karai chu run chuak thei mai si lo. Roron tlak chuan dam duin chunga chuan a valuta. Nurse duty hne na chuan Karai omna chu zota. Ani chuan a hona rei to thu chu lo shil le si. Karai chuak chu Kevin hian nei tur nen lo muak ringin dam duin hnung lama chang hian a lo ho pui dai he lo ni. Linder a mui bu ra fa ho chuan Karai chu thutlenga thil ei tuamin a lo om nok noi maya. Linder a thuthak ve mai tum po chuan a balu tuka a tho le. An thutleng puan de nuam tak ni chin kha ti fire ol samsok nan tin letter hian a lo thak veka. Linder a chuan angai thei lo so thle. Linder om dana wang chuan lungoi lovin Karai na ron pele che mi. Min ron rela mi te chu ti le zela. Linder a chuan min tan chia san to zok lain ing wangin nge mi ron biak matanga. Ati po chuan awoi du lo. A phone chu ayen sak khera. Linder phone a hian checking device lo da in dam duina kalani ti chu a muta a. Karai mule to ngai lo tur chuan a tile. Ma se Linder a chuan a thil swal ti te wanga. Karai ti na chia a sha chianga. Rulet le nge do ni. Ma se Karai chuan nangin min mangai reng chunga ani nei reng chu ata na a thak jok fe lo mo. Tin aril ro chu a kwai peng le a. Linder na phone han ti le chuan a lo reset sak fek he lo ni. Karai ne na an sul nu che ei om lova thai bo fek chu dua. Ma se athil shat lo chu he phone a hian Linder document poimo tak an project khoi lai tharuk chung a lo pai pui to chu omin abo 5 fek mai. Ni thum hnuwa present mai turani to le ngal. Linder na thil ti pui thui zia han suite chuan thok chhor tam takin ya adang siam tir le mai ro tin a sha thiam phalo. Company ya chuan kal ngalin a ko khom hala. Ni ni chung zet an han tho hun huwa chuan an siam fel le thei shamani. A secretary tol thutur avon lai tak chuan Karai chuan a ron mu fu le. Linder nu pui ni box si lo ta chu secretary sarai chuan appointment tel lova alu top thei lo thu chu lo shila. Karai ka zin chuan na zet hian a ron beng ringot mai. Linder chuan midang zong chu a chhuat tir vata. Karai chuan sarai ban tir vat tur chuan a tingal bok. Pasal fanau ne ni tia shil chung po chuan ban tir nge chu dua. Anor chunga Linder la chuan a thu oi thei bok si. Sarai chu ama thuina bang tho. Company dang ne na in biak rem nan nei tura po chuan a secretary per a bang bok si nen. Leo chu a secretary tan chuan shwai ta a. Karai po chuan lo yara ni na angin zue tum ve bur bok. Leo chu document keng tur chuan tin an chuak ta a. A munan va thlen chuan Mr. Starling a chu biak alo nuam maya.
sum do na lampang an han soi chan do na Lindaran proposal mutira tum chuan Leo khan lo king reng lo hi lo ni Mr Starling atan chuan inza lo na le in ngai poimo lo na lian takania Leo la chu a phung lungin mitati kham mai bok si nen chhuasan mai chu tuma Leo chuan za lo taka chung khum chiamin contract chu sign luitir chu tum tamai Mr Starling a chu a thil tonin a chon wang chuan Nikho Shalofin aum zui tanghal an nomna restaurant a tho chuan Karai le Gavin te chuan Sanjia an lo kil dun veya Gavin hian le kha zir chhun som tumin akal bole mai dona in thana tan tin anin hmuni Mr Starling at luk thuda wang chuan Dr Arun Zong Ruaya Dr Om Chun Karai chu man mo tak chuan atlan chuak ve ngal a hmun han thlen chuan tum lo da vin Lintra nen chuan anin hu pha Karai chuan CPR te tin Mr Starling a chu arun har chuak le thei shama kalle mai tum chuan Lintra chuan lo vuan dingin soidu nei mel te hiana mela ma se Gavin chuan an Sanjia kil lai an la e zo lo thu soina lo danga Lintra chuan kil ho mai chu rot vele anu pui chu angai ve ema a moilo po chu don phato lo Gavin chuan Karai nei du nei chuan kati sak ve thei alo ti ve saka Linda ngai thei lo chuan ilo boy ve na tur om lo nge inin ngai zong zo ka mi tina zo ta a Karai chuan Gavin a kut chu kain o kanin ngai zong atita a Gavin chu hlim lutuk Linda chuan kan lain chen fel lova kanu puila ni ti hi thei hil su ati chuak ta a ma se Karai chuan nangpon ko pui chui nei tho ni lom ni inrol boy to lo ve ve ang ti nan kalta a Mr Starling apo waitress chuan a kai chuak ngal bok ti hian Lindara rim taka tharuk chunga thona chu a thlon ta vek mai Karai le Gavin te in an thlen chuan Gavin hian a hmangai thu chu shilatum ta ma se soi ma chuan Karai chuna soitum chu a shathiama pasala chen chowa alain pe lo thu chu shilta Gavin chuan kalongha kangche ati po chuan ilano panga kalaka ihun khoral tu su tina hnartlat Chloe Khan PhD tile dona tia lekhajira iriroi pe kangai dona meche chathak itungbuk dona lom atile Gavin hian Karai tan leo apartment alaya chabi pe ka hantum chuan du lo na sa hle a PhD ti chung jong tal chu lawam tur chuan ati tlata Karai po chuan alopom ve ta nge zan khat chu Karai kazin Leo kha rui chungin Lindra kar hi ron khal chuaka mi pakhat asuhlum ta hlo mai Chloe chuan a chanchin sia tang ang chu Karai ron shil ve veka Lindra chuan puyatum hmel lawani ome an panhi chuan thilei tur chuan an chuak tu na chuta chuan Lindra le Karai le Leo te chu local vein Leo chuan poina asiam le chiam mai a unau nu rai por chu midang aya lu ma saktir phet chu tumin chu dordan kaltlatani si Leo chu ao chuak phung ringa Karai te pani ve thung chu reservation siam sa an ni boka an nutlang hal mai Chloe chuan tingi zela tang do ne mukatia kholaya telom theile alo ti su suwa Karai chuan Lindra na puyan yang alo ti mai Lindra hian anrin aite in thila ti thei mel Leo chuan Karai lu yarani le Lindra ho sakna chu achapo pui hleya tu ma za to lo waitress chuan bendai tumin hansui fia china om chuang lo Lindra la achungoi tat mai boxi Karai te po chuan an thomaring ema wang chuan an vatak chuak vele a Lindran Karai te hmu chuan aka ho mai Karai po chuan mu ve ngalin apapan hnaya Karai zo kina zui ruang chuan chwa le phet chu tum channing ma khai nei lo ni lom ni kha tuna Lindra apartment te chu ata lewania in chen 90 fel chuan in nei lo ni maya khuya ngei lom ve ta kang I hlo tlem te mang te chuan I in dai om si lova Linder poisa tlem te chu si chwa sak vela in le ve na tur tin amusit hle Linder ngai theilo chuan a khapta chu vele Leo chu ronin rolin Karai hi I me chhan ni to ni lom ni tinge he nuwa ya hian hauzok thei
aron tia Lindra chuan ngoi tur chuan ti na vin shep chu chuan lio chu tipong porin ring tak mai hian hepa hian meiche pahnih kopa a mei nen chuan ka ke zin hi mi ma anti du dania ati chuak chiama Dr. Rhodes ka sha chualo chuan belpa khai nei em kha inin hmangai hle ni lom ni tia givina hamkai tak phei chuan karai chuan a peng ta soka a thutna chuan a thut san vele karai chuan un zui le in hmelshat kan ni boka dukan in chomila ronti le in aronti boy le ngat ngata Lindra in thashung ve to lutuk chu ngai dam ronti la lio chu chwa pui mai hantuma ani chuan a lo tu lo na samai an high school kalaya Lindaran karai chaina sachin zia te chu tuna a raita ka wanga du talawang chuan a chwa chowa karai chu kai chuak lopin kota chuna the phei dora a khupa pil phung mai Lindra la anep si karai chuan muang chang hian karai chu panin dim lo tak mai hian a peng soka loyar ka nei hi ka khing don che atiroka nang le ka jin hi ka khing chawanga Justin tu lam ngen chan ni lo endon nia atia Lindra hne na po chuan I mei chia hi veng tharo ale pe ka chuan ka do thei fak to lovang ti nan kalta karai le aka jente chuan thil thleng chu enga tan fak ma an ngai lo nge ni ei to ringo chun langai to a Lindra chuan khatiang hnuwa po in la e theyang mo kara tiang hian in tinge yom tak ka she to lo che ati sapa a hmangai masaber alo swang to chin chu an han chen tlan chia chuan anin mil lo zia anin muchiang tual mai Chloe thin ladam theilo chuan police ne na report mai chu adua ma se karai chuan chu tiang em chu angai ati vak si lo chuti lai chuan Lindra nu chuan ron kol te hlola in hliam ti kalo hria anaviau vem kara kati pal o karai le Lindra te chan chau an nianga lo ngain ina kalu tira chu tiang ni lo se chu Lindra nen hian tiang hian inom lo tur tin ain thiam lo hle a Lindra hi in chirin ron let le se ilo la pom thengem ati chuan karai ni nan cheng tun to a in chena le kha lo sen fel fat turin lo shil don nia kan chatlang zok na turin ti na lo changa Lindra anu to tura vakal chuan anu chon a lo be chape lo karai angai na chan chu afa panun na chan him tu ani wangle Mr. Hesa fanu ani wang chau kha nia afa pa te nei na ti chevek tu chu angai dam theilo karai chuan Lindra chu chi ai tak mai hian arun zong lu droya reim mulovin om theilo kalo kol ngat ngat chia tingei lak lo tin ron rak chiam chiama Lindra nu shi sel lo boksa nen zolovin ni ko shelo chuan om ta ngala karai chuan anu tlu chu enga tan ma ngai lo a boy chuan lo boy veya tingei nun rong em ka zen je lai khunga tin a zui loma dam doin lama chuan Lindra le karai te chu elevatora an chuang dun hlola I khu pil te chu enge ana ti te chu zotin anu dam doina om thu chu shilvea elevator ron in hon chuan karai chu lo ting ringin anni pahniap mu dun chuan a boy zo le arak chiam mai karai chu in rol pelovin akal san nal mai ma se relova Chloe chuan ron kovin karai in ti hloma tum thu chu ron chila karai chu a ko thu ron shil bok karai chu pona mi nan lo bor lai mai kai ron kala mu chuan doi thiam nu ka pasal thlem tlui ni mut puya te tin chung ko ti tar jok ka chona pule ta ka pasal ne na ka fa kan pai mek lai hian alo thlem tlua ati chuan mi puilam chuan athu sei chu an oi hlom hle he mi ten nom nu wang hian ka pasalin ka zen zela khunga kanaute min ti tlak sakloya min chen ma ka tumani tianga doctor himo hedam doi hianin neya tin ain la khungai thak chowa karai chon pan hnain ennom siami cha ka ni ti ro ani chuan in thir suang che inin kara in rol zo ka min chhuani ti ro tu zok nge in rol boi zok chu kan chiang Lindra nen chuan in chen chu kan tum nge ya ma se kan na ti fel lo danang ta ka chuan Miss Roach ka ni chuan nang Miss Hesi hi iron in rola kan chung ko ti tar du zo ki ni atikal kala
karai chuan chapur chung hian Linda hmangai zok chu keima kani thawalom ka ai o tu mai ni kha Linda nei tu tur zok chu keima hi kani ati le chuan karai chuan al cha sam ti na chu arun phur chhuwa ka naute vun rong hi a uk dewa a mel ma chang chuan tha polani mel ka soi thui viawa ngai lawang doctor kani na ang chuan soi chhuak lo tur che kani ya ma se minnor lui tlat chia atia karai chuan soi tur nei mang to lo Linda hmangai na adu luata omdan chin to ka shelo ani hnunglam zonga tol chuan motor herun tlan thuta karai chu aron super lop mai damdoina chuan karai nu le pate chu anon kal ngala Linda chu aron an khum ngal don dona Linda chuan inmak pa kani lo tun mai khan thil thlenga tam lu tuka thil tam tak ka mu fia ni karai nen hian kan dang lam to emema kan no pan lai thin lung kha puitlin hu chuan kan keng tel rang theilo ani ati veta doctor po churon chhuakin naute an chan chhuwa theilo thule naute noi ro a that thuron chila karai chuan nawa paile thei to ngai don lo bukani karai po dam lo chan chin na phola na wangin shimnan a hna chang chuan pan ania thin ur thak fiao ma se dam toin dan po chhiat na ni tlat chi Linda voi tam tak biak le tum china ma se karai chuan lak sak ngai lo Chloe kal tlang tala biak chu tuma ma se karai chuan ngai dam ti na vel chu angai thla pe lo in chenna le kha ti fel zung zung chu tu to mai ti chuan tu ka chuan in chenna ti fel tur chuan anin muta a Linda chuan karai chan pol tur chu pek chala duwa wang chuan karai chuan asign ve ta nge atop nan tal thilei tu ni la te ti in karai che re ve deu dan tur chu adap roi mai I bung roi na la tam sia run la la te ti in chuan lama siama karai chuan a du lo anin biak lai tak chuan karai nu chuan run bia in apa che chwal tu chu arun soya a man mo em awang chuan Linda chuan a thla a anu in Linda mela mo chuan alo lom lo khop mai alet le hnu a karai hian anu te phal lo chung chung Linda hian nei luya Linda hmanga ema saper a thengil thengai lo nena khai khin tlak alo ni ngai reng lo anu te thu chalo ngai thla se tiang te she phi tong lo tur pona fa chwa chuan Linda chu alo ho reng lova apa room tur aman to zo ka lo book fel saka ma se tiang hian chaviao ma se thleng to chu thleng to ani tho chianang tala in po taka om sui chu tua ma se karai chuan ex nena chian ni le ti vel chu adu lo bur karai nu le pa te hi chung ko pa ngai ve mai an nia an phanu nei chun hi an engkim ani vea karain an pathum chen tlan theina tur ina leite chuan an hlim tlang hle Linda po apa dam do in swalum nan te chuan ron kal vea ma se karai chuan ale tir le ngal anu chuan Linda ron sem chung reng chu makati dewa thil kan nei theilo hi a hlupi kani mana karai chu damduin lam chuan run ko let le in kal nga la tuma kalkonga a taxi chuan na chhelo mai taxi danga chan lai chuan Linda chu run kalina kara chuan lu tir luya karai mental hospital a da thu te chu a shil mela ma se karai ta nengmani to lo damduina na chan vele thei chu a hlim ema Linda angai damna chan thei in be siin ala jem chung reng bok anin le thara chuan anu le patinen chuan an cheng ho ve to boka nun tharin an nung ve thei pet to ma se ni khat chu karai nu le patinen chuan in muin anni nu pa chuan karai mental hospital atanga shoi chhuak sham tur chuan an nge na ati thei ommia lo thila nu lu le chu angai thei lo hle Linda biak sak sham tura an ngen mek lai chuan karai ngun bun lai chu an mu fuwa Mr. Hesa chuan hi itani tak takem tien an phok dun kher mai he ngun hi an fanu tak karai anu ina kut nge ya phir sakania design tangom theilo ni khat chu an fanu nei chun an duat mai chu abo thup maya muni reng om theilo an zong be dung chuan fanu dang an lata a ahminga karai an phuata ni chu an fanu tak chu
karai alo ni reng tia sha chuan awoi theilo anu le pa te hian an tuat em awangin an fatak ni lo anga hian alain ngai ngai reng reng lova anu le pa te tak tak ka hmu ti po chu anu te pula chuna sui du talo atu ka chuan Linda le Mr. Hesate nu pa chuan aron mule a asam mangin DNA test an lo neya an fanu tak tak chu alo ni nge ye wana Linda tlanga changa chan him tu po kha karai jok le khelo nia Linda chuan katet laya min chan him tuini ti shemia lovin kalo nei che a khwanu samsui kan ni nge yang tin a hlim lutuk ma se karai tan zia phatolo anu le pa te bula engma soi chhuak lo tur te chuan a ngen choka an nei chun kania nangni chuan fadangin nei tolom tia apa nga yanga hi ka thang jok ati tlata Linda chuan hun chadang pele sham tur chuan han dil le a ma se karai chuan kafa ka ti tlak ta kha min pele le thengem tia chan chuan ngoi mak karai chu mental hospital atanga lo tlan chuak ruin chem hian karai chu run viatuma ma se Linda jok chuan loin do man hlo anunga chuan a vita ni ko shelo chuan a omzui ngal Linda zaya ni lai chuan karai nu le pa te pani chu anin muta a chuta chuan Mr. Hesate chuan karai an fanu dik takani zia te le an phal sak shamani chuan a khat tok tala karai mu ve te chuan dela karai nu le pa te chuan ama karai na du phot ni chuan in tlo po chu an lo phal lutuk an fala karai ne na anin zomna ti cha fek chun tumbok re tak nuwa Linda churun har chuak ve ta ma se chem vi na khan a spinal cord lo khoyin akal le thei to ngai don lawani zengkum khwa to ringot tur chu atwar thiam lova karain ibula kom reng dona lom tia nema tumpo chuan tingei omanga kanupui roni chale dona mi atia karai chu ngoi reng min hmangai to lo tak zetani tiang hian kom to puka min hmangai turin ka phut thei to lo che kal to ro in mule to ngai lovang tina kal tir ta karai chuan ramdanga lekha zir zum donin anu le pa te po ashwai dona anun hlui tuom lo tak po poi thelo na hmuna chuan hlim takin anun hmang ve to dona ni atop ta